Tun tum chu thlasik chhunga kan rama sava lo zin thin te leh tui sava kan neih thenkhat te thlir ho ila ka ti a. A hmasa berah chuan Valley sei hi han ni phawt sela. Valley sei hi thlasik hian kan ramah hmuh tur an awm thin a. Valley sei hi sapina woodpecker an tih keinina thloh kan tih ang chi chhungkaw zinga mi hi a ni a. Anmahni hi an lian lo va, inches sarih vela sei chauh an ni a. Tin, an rih zawng pawh hi gram 30 atanga gram 50 vel chauh an ni a ni. Mizote hian a hming hi kan phuah fuh ang reng khawp mai a, a hming ang tak hianin a lei hi a sei reuh khawp mai a, a taksa sei zawng hmun thuma thena hmun hnih chen zet a ni a, a lei sei zawng hi inches li ai pawn a lei hi a sei thei a, a lei hi a sei bakah a ban a, tin a thlep kawi thei a. Chumi hmang chuanin thingkua te reuh te chhunga mite leh lei chhunga mite pawh rannung a zuk tir chhuak zung zung thei thin a ni. Thloh te angin thing an ker kaw ve ngai lo va, bu chheh nan pawh khawi laia thing kaw sa emaw kha an hmang mai thin a ni. Rul a inven nana a han intithlep kual kawi ang deuh hianin Valeisei pawh hi an han man te hian amah han inven nan hianin a ring hi a ti thlep kawi kual vel vak vak thin a, chuvang chuan sap ho phei chuan snake bird te pawh an ti bawk a. Rul tih dan hi a copy niin an sawi nghe nghe a ni. Tuna kan hmuh mek hi chu Mizo chuan dil arte kan ti mai thin a, tui a cheng chi kan neih ah chuanin a te ber chi an ni a. An taksa sei zawng hi inches kua atanga inches 11 bawr vel te a ni thin a, tin an rih zawng pawh hi gram 90 atanga gram 160 te an ni ve thin a ni. Thlasik lai hian an rawn inlar chhuak tam ber a, hun dangah chuanin dil kam leh dil kar vela hnim karah te an tawm tam a, thlasik lai hi hmuh an awl lai tak hun a ni a. Kan ram chuan hnuai lam khung buh changphai te leh dar lak tih vel sangha dil lian tak tak awmna hmunah khuanin an khawsa ve deuh chawt a. Heng hi chu thlasik a rawn pem pawh ni lem lovin kan ramah hian an awm kum hlun ve niin a lang. Tui chhungah hian rei tak tak an awm thei a, tui chhunga sangha te deuh te leh rannung dang te chaw atan an man thin a, tui li luh hi an awlsamin an che rang em em a, tin tui chhungah chak tak takin an hleuh thei a, chumi atan chuan an ke pian dan pawh hi a danglam bik a, varak te angin a inphan kual ve lo va. Chak taka tui an hleuh theihna turin an ke zung tangah hianin thla ang deuh hi a awm thla a, chu chu chhawng thumin a awm a, tui an hleuhin chumi hmang chuanin chak tak takin tui chhungah an leu kual thei thin a ni. Tuna mi hi chu Mizo chuan dum ar kan ti thin a, kan ramah hian kum tluanin an awm niin a lang a, anni hi chu an lian deuh a, an taksa sei zawng pawh hi feet khat ai daih ten a sei thei a, inches 14 15 tih vel te an ni tlangpui thin a ni. Tin, an rih zawngah pawh kg khat an han hnaih thuak thin a, a pa hi a nu aiin an lian deuh a, gram 900 dawn te an nih laiin a nu hi chu gram 750 bawr vel te an ni thin thung a ni. Anni ho hi chu an thlawk ve vak lo va, tui chungah hian chak tak hian an tlan pur pur thin thung a ni. Dil kam hnim karah te an tuina turin bu an chhep thin a, an no chawm dan leh enkawl dan hi dum ar ho hi an mak khawp mai a. An no chawm harsa an tih deuh chuanin an no zinga a chak lo deuh leh chaw dil nasa deuh kha an sawi sa a, an that mai thin a ni. Tin, mahni bu ni lova lo tui mai ching te an awm thin a, a tui atangin mahni tui ni lo kha an hre hrang mai thei si lo va, an lo keu hian mahni tui ni lo chu hriat theih dan riau hi an nei ve tlat a. Mahni bu a an tui kha chu. An lo tui hmasain a keu ah pawh an lo hmasa nge nge a, chumi a nih avang chuan a lo keu hmasa ber an naute kha chhinchhiah dan riau an nei a, tichuan a dang lo keu leh te zingah khan a hmasa bera lo keu ang lo leh an chhinchhiahna ang ni lo pu an awm chuan an thah loh vek pawn an hnawt chhuak ve thin a, an sawi sa hrep thin a, an mak ve khawp mai. Tuna mi hi chu thlasika kan ram rawn tlawh tu zinga mi a ni a, kan ramah pawh hian hmuh zen zen a la ni lo va, a thla la a hetianga pho chhuak hi kan la tlem viauin ka hria a, a video a hetia an che zia a pho lan phei chu tun hi a hmasa ber a nih ka ring a, Mizo hming pawh a nei lo va ni. An taksa sei zawng hi inches sarih leh chanve atanga inches kaw bawr vel an ni tlangpui a, tin an rih zawng pawh hi gram 58 atanga gram za bawr vel an ni tlangpui thin bawk a ni. An mei hi a sei vak lo va, sawi tawh angin Mizoramah hian hmuh fuh tur hi an tam lo khawp mai a, keini pawh vanneih thlak deuhin Thenzawl Veti Farm-a an dil tui awmna kam velah kan va tawng fuh hlauh a, vannei kan inti khawp mai. Mizorama kan hmuh thin Vaiva te nen hianin family khat an ni tlat thung a, chumi a nih avang chuanin anni pawh hi sava hram thiam tak an ni ve tho a ni. An hmul hi a tle zar mai a, tin a chhip hi a eng deuh bawk a, sava belh chian dawl tak mai an ni a, a pa phei chu a rawng hi a pawl deuh a, sava mawi tak an ni bawk a ni. Tuna kan tih lan mek night heron ang chi hi Mizo hming hi an la nei tha lutuk lo a ni maithei a, thenkhat chuan va uak an ni em te an ti a mahse va uak chu hetiang lo deuh hlek ni a sawi te pawh a awm bawk a chumi a nih avang chuanin a Mizo hming chu ka rawn dah tel ta lo va an ni hi chu an te vak lo va an taksa sei zawng pawh hi inches 20 atanga inches 28 zet te a ni thin a tin an rih zawngah pawh hianin kg khat bawr vel gram 700 atanga gram 1000 tih bawr vel daih te an ni ve thin a ni. Sangha ei chi dil vela sangha leh rannung dang te mana ei chi an ni a. Amaherawh chu kan ram dil velah hian kum tluan chuan an awm lo an khawsa lo niin a lang a. Thlasikah hian kan ram hi an rawn zinna hmun chauh niin a lang a ni. Tuna mi pawh hi thlasika kan rama rawn zin thin zinga mi an nih hmel a, Mizo chuanin tui varak thlaki sen te kan ti mai thin a, a rualin an rawn kal thin a, an tamna hmunah chuan an tam thei khawp mai a. An rih zawng hi gram 450 atanga gram 600 bawr vel te an ni thin a, varak mawi tak an ni. Varak lam chi ni mahsela an bu chhehna hi thingah a ni deuh tlangpui thung a, thing kawrawngah te emaw tin thing ro bung tawh chhipah te emaw hianin bu an chhep thin a, engemaw chang chuanin lei lama bu han chheh chang te pawh neih phei chu an nei ve tho thin a ni. Heng thlasik chhunga kan ram rawn tlawh thin sava duhawm leh hmuhnawm tak tak te hi an lo cham chhung hian lo dimdawi hram hram ila, lo tihlumin lo that lo ila tichuanin. Him takin kan ram hi chhuahsan se, an thlan mualah kan ram hi chantir lo hram turin kan inngen nawn leh a. Heng ho mai pawh ni lovin kan ram chhunga nungcha leh sava mawi tak tak te hi a theih ang tawkin dimdawi ila, tihlum lovila, a tihlumtu ni lovin a humhalhtu nih i tum theuh ang u. Mangkhaia ral veng hi chu kan ramah hianin khawimaw lai laiah chuan hmuh tur an tam khawp mai a, a then te phei hi chu kan rama cham hlen awm hlen te pawh an awm niin a lang a, amaherawh chu thlasik a lo nih hianin eng emaw zat chu kan ramah hian an rawn thlawh luh belh thin niin a lang a. Khing champhai lei let zawl velah te erawh khi chuanin kum tluana hmuh tur an awm thung niin a lang.